khaile ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani ole hei kan thon thu ziak tu Sangtea Renthlei damlo na in atlak buak awangin thon thu kan han khailak deuh hleka ma se voina tangin kan han sun som le dona tluang taka kan kal chho zel theinan trong trai na lama po lo hre theu turin karon ngen cheu ani LAL HRANGVUNGA FAPA DOHRANGA bung som sari le pathumna ziak tu Sangtea Renthlei buk lama DOHRANGA a ho nu chuan chome zonga chuakta midang te po churon ho zui vele sangin sa chan mek te chu an ron pui zel boka hun rei po ali ma in sanghal sa chu an chan zo thuaya mi som ni vel the tho an ni a tlangwal the tho cholak na rual an ni bok ne chome po a hek thokhat hle don ani ti a chian sa awangin walu pa palian chuan ti hian rep lovin chiteng na tur bel kan nga thowalo mole chum hlua mayang ukhai a han ti chuan a sapa ngai chu bel thuma a rang thlia chumin a ko chung po bel khana an chum boka sa bel an vilmek lai chuan silai kenga chome zonga chuak ta te po churon ho khom ve mekin pasal tha rang delan sakhila aron ka pho hlau mai boka chome lamsong ngai tua zui ngai lutuk lovin enge mo chen tlatur chu an nei der to mai ani chikhur lo thleng ma sa tole chi lo teng mek tu te chu tu te khuange an ni ti lampo an ngai tu ran pa lem lova chi lo teng mek ten an du tok an teng huna an ni point an teng ve mai tura an ngaya chu chikhura chi teng tur an tam deuh changa an ti dan phung po ani reng ani bual thuam chikhur hi soi tongin lui kamemo lui dungemo a ompo ani chia lova ama ero chu chulai mual mong mun rem chin sia chuan chikhur tura khuanun aduan sa reng aniang eti mai turin mual mong mun zola chuan pial klep zol duai si hi aoma chumi chunga chuan lungkhura omchek chuka chung lungkhur zinga chuan asir dinglama om khur thuma chuan chitui atling thina chitui chu al tha in a chi chuak po a hloka kumtin thu in helai chikhur hi khoran khana tangin anron pan khom thina a chitui a hlok ba ka chitui la ating chak bok ne kholi khonga in anhan in teng tom point nili ninga te anhan in nga chuan andu tok thevin an hon thei thina ni deng pui tlangwal te po chuan an teng huna ron thleng ve mai tura ngain an ngai chang zui ve maya mi vati boy zonga chet la kher emopo an tum lem lovani zanria me atan sanghal samin hun an nga wangin zanria po an ei har ta deuh hleka zanria te an han ei kham ve me uchuan kholama om sela leng len hun apel dor to in arin om chutia zanria te an bar kham nu chuan buk pona mei chemin buk pona meilum aya an thu thap lai chuan an epachang el buk lian thahem hom kota po chuan tu khuange an ni ti po an la hriat lem lo te chuan meilum an ai ve thap mai poka an buk kota bel an chuan khuk lak dana an ni chuan chi an teng mek ni in alang deng pui wal te an ti mam lai chuan chulai bu ko ta thu khom thap zinga mi tlangwal pakhat chuan ring leng long hian nang ni ho kha khoi khomi le sange in ni ve a aron tilu lunga chutia ron au tu an han om ta ka chuan deng pui tlangwal te chu an ngoi zui thapa wal upa paliana chuan deng pui khomi le sa te kan ni tia han changin aron betu te lampo chu ngai sang zui zel ta lem lo chuan deng pui wal te chu an ti zui le maya chu tlangwal bok chuan a eng pui khwa mo in nia ka wa hrengai lo cheu ve kho satlia ve de mai in niang mo in kho ming kan hrelar lo e mai aron ti le khera
valu pa palianan a chan ma chuan pasal tha rang de la chuan ron chan khalin i hiat tam lo wanga hrelo mai ni lo chuan i lo hrelo palani don chu a han ti ve ngat maya chu tlangwal deng pui wal te ron autu chuan enga isoya ron ti ring deuh thakin pasal tha rang de la chuan enga ma angai lo wani ti riat zet hian i benga chet deuh bokani om khamo i lo hreve chi alo wani poin a om thove a lo ti ve le mi mai sia an bo ruak chu adang hal zaramai chu tlangwal chuan e hiau i tongkam i va uluk lo deuh ve mole ron ti le in pasal tha rang de la chuan ral khata tanga mi aw lua thin te chu kal chunga chan mai tok le ka lo mo in ni le thu tak hla taka chan tlak po in ni lo ve lo ti ve le in chu tlangwal chu deng pui wal te omna lampan tur chuan aron pen phei man to ma se abula thu te chuan lo dangin an han ri deuh haka pasal tha rang de la ber chuan enga ma angai lo wani ti riat tak ngai hian an buk e plama buk ko tatlangwal an ri khak lai po chuan avai bel chu han pak khulai lain khodanga hoilo reng chumi zan chuan eng em thleng lovin thompo are zui vele mai boka zan mun muna po eng har sat nama atheng zui lem lo atu jing khu awara ni in a bual thom chikhur aron chun eng tan mek tia chuan ring leng longa au thom aron chuak le tatlat amai le amma zan aron au tu bok kha ani kha deng pui tlangwal te khan ni zana min ron chang tu tong kam du tui lo zet kharon chho phei teu achala kalo pen teang zirtir na pek de wanga ani kha aron ti le talu lung mai le chu tianga deng pui tlangwal te ron au tu chu sai je kho pasal tha chal bungani in pasal tha etilo chuan a de buang mai huai sen fu si mi nan fui por phei chuan atana poilo tur po ngai tua mang lova che tho mai du thin mi ania tum khat po tlangwal fe kal tur lungdwa in nga khom ten chalbunga chu chau phurin khulai koi hrui khu chalbunga poin asa chok ngam lawang then khatin anti lain chalbunga lamtang ni om takin then khatin angam om e mai pasal tha chalbungan ngam lova nei lo an lo ti ve poka an chau phur thiam bok ne chalbunga chulung do thang lama chuan a chuk thlata vuta lung do thanga thei seret kung le thingsen in kara sam kai koi hruia ban puam tiat vel wai fual dula chuan alon pheya alai vel taka thlen nuwa koi hrui chu a han chok zui mok maya thingkung in kar sang ang reng fea zam kai ani sia ara chan ber a chok tak sia chuan ama ngei po chu chiang zeta tla in fekal tura ti lo chuan in lama anzon hole phata ani chu tiang mi tong kam thiam devin fak deuh ti chung en pa dewa han dek zeu to chuan a in sum hlei thei lo thina zan lama po khan kha tianga deng pui wal te aron au ngot chan kha eng dang wang ni lovin tlangwal pakhatin eso ron thleng thar te so tu tenge an ni pasal tha in azo angai ni so nang han zot te a ke ni zong in han zot ve po ni la a chan po min chang thadu lo ve mo ani om sia a han ti sau kha chu chuan chalbunga chu ati phura aron aw talung lung mai kha ni ma se atum ang le be sei angin aron chang tabik chi alo thunga zan mun muna sai je pasal tha te zinga mi lian luwa chuan kha chalbung kan then om te nen chuan in befu theimeu na nge i zona kha an chang thadu lo riawin ka ria a han ti zau maya chu chuan chalbunga chu a chau chuang le nu no dewani jing kho war nuwa an bu ko zola ron chuak phein aron aw non le tangat mai lo ni chu tia hnuai che ang reng takaron tong thom aum rual chuan valu pa paliana le pasal tha rang de la chu buk pon lama ron chuak zui ngal thuain pasal tha rang de la chuan
nga nge mo jing thang thanga tlang au rol tiata I au vak mai le han ti bung makin chal bunga chuan nang khai ni em ni zana min chang thadu hau lo tu kha aron ti let ve thunga pasal tha rang de la chuan kani le ni lovin itan tang kai na om love khatin rol topin au vak reng su midang tan po abeng chenga lo mole a han ti le ta ka chuan chal bunga chu apor na satamai nang kha ron kalte I trong kam reng mai khan min hnuai chi a riau mai ron hnai te nun dan moi kan lo zir tir te ang che aron ti talung lung maya pasal tha rang de la in a hlau che te lowani ti riat tak mai hian chu pa lampan chuan a pen phei zui ve ngal mi mai poka chu tia khoni tlangwal te thu le hla a in ba fu hlei thei tak si lawa chuan an kho tlangwal ve te churon pung khomin sai ze tlangwal te le deng pui wal te chu an in ebzui ngal ut mai ani trong kampa ngai in biak te khoi khomi le sange an ni han in zo te chu tu ma in an hok her lawang huat chan tur la om hek lo chu ti la in chal bunga zo na ron nei da ne ro kha chuan aron chung tlak e maya chu wangin pasal tha rang de la lo chan na oki po adang ta de ureng ani pasal tha rang de la chuan chal bunga chu han pan na in wala engmo isoya enge idu le a han ti bul sui ngata chal bunga chuan nun dan moi ka han sir tir te ang che itong tui tamin itong kha chal tlai riau maya ti pa in pasal tha rang de la chu aron nai chil sui tamai ma se khokhat pasal tha te zinga po ho tu chan chang phau ve ngat pasal tha rang de la chuan chal bunga che doron tho dan le a khabia nek tuma akut ron vai chu chu alo mu man khiau mai sia chal bunga kut tumin aron den fu ma chuan lo tol hnung dorin chal bunga kut tum chuan aron vai thel thuaka chal bunga kut tumin aron pel fel chi atia chuan pasal tha rang de la chu ron pe hnai vele thutin chal bunga ain siam rem ma chuan ake pha chunga chuan a han rap chata chumi pa chuan chal bunga chu thal hol khopin a han suzui chor maya chal bunga chuan chuti te thuta pasal tha rang de la chu aron che chu aring lo ve deuh te po anima na chiang zet mai hian atlu thum dota ma se ake pha chunga pasal tha rang de lan ara be tlat boxi awangin ake chu ain her ribuka ake ru chu apel fel der ni in alang a then zui chok mai ni pasal tha rang de la chuan chal bunga kerek om dan le aru pirwa chu a mu awangin che than tho zui le thei mai tur ani to lo zia a re chianga chu wang chuan tol nun sanin an buk lam hoi chuan a le zui tadaya du ni se chal bunga chu du tokin kuta thak zui thei don ani ti po a chiang reng mai ma se kut thak zui hau lovin an buk lama a let sana deng pui tlangwal an ma ni lo thlir thap tu te zona thlen chuan buk lama a le tang u han ti toy takin deng pui tlangwal te chu an buk lama an let zui ta diaka sai ze tlangwal te po chuan an pasal tha te zinga an chiar tel ve chal bunga chu an buk lama an zon lut ta ani ake pha chunga rap tlat chunga pasal tha rang delan asut lu ka wang khan chal bunga kerek ru chu alo pel chiang khop maya hun reilo te chungin alo vung de ulak man le ngala a kerek ru chu an han po sak noka aru pel po chu an vo thavele mai ni in alange buaina dang chuak zui lovin are zui to mai done moti lain chal bunga bok chuan katha avana de uve mole kha deng pui tlangwal kha chemsen leka in machon puya kala chawle ngatang atingal ngalamaya sai ze pasal thadang te point kha tianga deng pui pasal tha laka chal bunga a chet po cheve man ei lova tlom zok chan a han changot mai kha an pom dam chi elovani ti alang reng mai pasal tha lian luwa chuan chalbung
in sumri ro khai buaina chok chuak zonga chet lak ngot tum tur po ani love ma se ale pek aomani ero chuan kan ngoi to lovang om se nei deuh taka hanti in chumi ni leng chuan buaina dang a chuak zui ta lem lo sai ze valte ba ka hian dar chan khotlang valte le changdol khotlang valte po bual thuam chi khur tuala chuan an om ve thowa ama ero chu an ni khoni zong an bu khan en mai po in mi taman om lovani ti a riata alan pon ron in lan ve mang lova sai ze khotlang valten an du tok chi tenga bual thuam chi khur an chu asan nuwa ron in lan ve chau an tum te po anima na le zingkara han rile deuh hak ma sela buaina dang engma a chua chun zom tari lem lo boka khoni valte point engma an soi buai zui ta lem lo khuat lai lama deng puit lang wal lian thuama baka midang pathum te chu tui u man siam chop puin tui choi turin tui khur laman pan sui ta an tui khur chu an thlang lam luite tui nung tha ang reng tak mai ni in helai luite lo hi chu helai hnaya tui han choi mai tur aum lo hrim chu wang chuan chulai kwa mariak te chuan tui khuran in trom tlang dial anga ani chu tia tui choi tura deng pui wal te kal liam chau chu sai ze tlang wal panga te chuan tui pu chunga ron sui ve ngal zatin deng pui wal ten tuian thal mek lai chuan sai ze tlang wal pakhat chuan kan tui khurin lo choi ve ngot ani mo kha tui kan ron choi do ne lo kiang ra u a ron tilang lang maya deng pui tlang wal te chuan chu tlang wal lam chu an lo hoi thapa tuma in sa sengero an om lo thung chu ta sai ze tlang wal bok chuan kiang ra u ka ti chu mole mi tui khur siam sa ami in choi ve ngot reng ni a ron ti non le ngata deng pui wal te chuan tui chu an thal kang don po ani lova tin sai ze tlang wal te chuan choi tur an nei ve don lo po ani hek lo deng pui tlang wal te huat rung na anei ani ti a khosak phunga tang chuan alang reng mai lian thoma chuan toy bung ngat mai hian tuma in sa seng su tui kha thal khat vek ro han ti ve ngalin sai ze tlang wal chu amel ding ngat mai poka an bo ruak ton mek le thil kal vel dana wangin khoni tlang wal te in kar bo ruak chu atang rusa at to khania chu tia lian thuaman athu soi kal zonga tong kam aron chak chuak vele che chu sai ze tlang wal chuan a hongiang mai nang khan engmo isoya ti pa in atui put lai chu ala thaloka lian thuama wong na atana ron mang sui tamai lian thuama la in chiang ke ko kin chu sai ze tlang wal chu alo mel karra mai khania chu tia alam hoya tui ron thlok fur chu buma lo ku niamin ani po tui choi tu rakal tui pu sa ve reng thawania chu sai ze tlang wal tui min aron thlopel thuak rual chuan a tui put lai chu rang setin ala tha na set mai hian a han vai chho ve ngal pop maya sai ze tlang wal chuan ati lo tur ti in a ma ding chu tunge ani khe hau lovin a tui chu a vai chok ve mai ni a le lamero a dol zo lo chiang khop mai lian thuama tui chuan a beka tak hlap ri burin tui po chu a ke ngal chuai maya chu sai ze tlang wal po chu a thal ngal top mai ni chu tia kutan in thak ta ka chuan sai ze tlang wal dang te po chuan an thian pa thawang chu ron hau zui ve ngalin tui khur zola chuan an ron zuang thangal sok zoka atira bu ka tanga ron chuak kha chu mi panga an nia ma se lian thuaman pakhat awak thluk to awangin pali le pali ve mani bitum theu ne tu ni tumin anin pomchil zui tarap arap mai le tu ma in hiam an hum lova kud longa in machon an ni awangin kud le ke mang thiam an ding chang don ani ti po achiang hal reng mai
lian thua ma zona sai ze tlang wal ron pen nai chu pian sectel tul han en reng po thar hui nga ve fe tura ni ti a chiang reng maya ama ngei po in thar hui ne ani ti in ria in lian thua ma chu aron pong ba sangam via vani ti aron zuan pheidor dana tang chuan a chiang reng mai ma se ava bo ber kher chuan arin ain tha alo nga nge ni doni sai ze tlang wal chu thang lama luite tui luang lai del per chuai khopin aleng zoi lop mai ni khatia malam bo aron zuang phei kha lian thua ma man tuma akutaron phar chua lai takin lian thua ma chuan aban re ka lo man sakin om hun son zeu pain alo nor ngek maya chu wang chuan thlang lama aleng thlador mai hi alo ni aron tho chuang le chuan lian thua ma bok choran bo zui le ngal chatin lian thua ma konga chuan aron kwa chota lian thua ma chu choi kan voka bin zui tum ni inalang ma se lian thua ma chuan atum chu alo hrengal chat mai sia chu tia sai ze tlang walin akonga aron kwa chi atia chuan sai ze tlang wal ngonga tak chuan aban le lama lo kwa ve ngal chatin sai ze tlang walin tha a tho man main apuan ven tlang cha laya chuan aman saka chumi pa chuan akelama han thai zawin nung zongin atluk pui zui ngek maya a ngonga akwa sak lata wangin sai ze tlang wal tan chuan alu han da son ngai na om hek lo lian thua man a han tluk pui che chu a chip chuan luite kamlung kutum tiat om phung chu anor ngek lo thei lova ni ko helovin a zoi ngal der mai ni chutia akhing pui ber atuk zalta ka chuan lian thua ma choran tho chuak le ngal thuain a thian te chu aron pui ngal wata sai ze tlang wal te chu tum nei sa ra na ron kal an ni wa nge ni an tora lo thalom riau maya deng pui tlang wal te chuan an lo hne meu lo hlom alo ni an lo bo bet far hlom mai ma se lian thua ma chuan deng pui wal te lo bo bet tu sai ze tlang wal te ke a chuan manin a han the phar lop lopa thin rima thapui a han tho song sai ze tlang wal te chuan an dol zo lovani e an tla thum dota ron tho chuak le pe pom lovin tui khur thlang lam luite dunga chuan an thal phung to mai ni chutia sai ze tlang wal te chele tur an om tak lo nu chuan lian thua ma chuan sai ze tlang wal te ron ken tui pakhat chula in a tui ken vela kha avoke evek to sia sai ze tlang wal te tui ma chuan tui chu a han thal khata an bu lam pan chuan an in zui hota sai ze tlang wal te chuan tu ma in thin a khopin kutan tuar lo ti a chianga du ni se deng pui wal te an in sa seng ma po in an ron tho chuak le thei hlom nge yang ma se lian thua man a the pharat ne ema wang khan chet an ron la zui le ngam lo mai zok ni inala bu kan thlen chho ma in lian thua ma chuan engma han soi chua ngai po aum lem lo kha nun na chan po tu ma an om lawang an ma ni zo khan thil om zia chu an la ron soi mayang a han ti chuan deng pui tlang wal a tui choi pui te chuan an lu an lo bu ngat hloma bu kan thlen chho laia sai ze tlang wal ten an lo en dana tangin lian thua ma chuan a lo rin ru dan kha adik ani ti a he thiam hal mai an rin lo taka deng pui tlang wal te tui choi an ron hota dia zok mai chu an tan mu nom ani chi lo nge ni don ni deng pui wal te chu an mel khai mai hloma lian thua ma soi angin deng pui wal te chuan bu kan thlen nuwa po engma an soi zui lem lova ngoi rengin an tui choi sa chu an ngat fel lamaya tui khur lama eng thil nge thleng ti soi chua tum om mel po an pu hlom lo ma se rei lo te a lian thua ma lo soi lok ang che chu a thleng zui ta thung deng pui tlang wal te u ron chuak te u tu in mo kan nau te chu kut lo thla ka ti a thin rim rol chu aron chuak zui ta chat mai renga
chu o alo chua rual chuan lian thuama chuan bu banga khai a kol nam chu a chu ngal chat maya kol nam a pa in thol sa thap chu pon lama keng chuakin bu kon zola chuan a chuak phei zui ve ngal thuaya chu sai ze pasal tha po chuan aron mu ve ngal ani ti hriat takin lian thuama chu aron pan nai ngal ruaka lian thuama nen chuan nai set sota in din chilin chu pa chuan a chempui chu a hum nget chura chuta nang hian em ni kan tlang wal te chu kut lo thlaka han ti chang fakin lian thuama chuan tuin nge kut thoma sa jok inaw te chu wa zot le phot ro chumi hnua ilunga la oi ngang lo fani chuan hei ke point ka hiam karon hum chuang nga le alo ti khum ve mi maya chu sai ze pasal tha chuan lian thuama chu rum zeta han melin nawa I tonga chal tlai mange kati ti pa in lian thuama chu aron vai zui tapop mai le ma se lian thuama ero aking pui a ma ding te la katanga mit la son ngai lo ani awangin alam hoya chempui ron thlok phei chu ol sam te in alo tolkian san thuaya chumi pa chuan a kol nam chu pot dok zui ve ngal sokin sai ze pasal tha in aron bo non le lai chuan a kol nam chu alo lek chuak ve man to sai ze pasal tha chemron vai chua le chu ol sam te alo dang leu zawin a kol nam pai sok chuan sai ze pasal tha mai bora chuan na tham em ni si lo ma se huwa thala tok lek si hian a han vori thlapa chu chuan sai ze pasal tha thin chu ati so bulani ti a chiang reng mai a chempui chu rang zetin aron vai chuak zui pop popa ma se a ma ding lian thuama tan chuan engma boina a thlen lo om hun po son hau lovin ol sam te in alo vai leu zunga a hiam han chelek dana tang po in adu huna sai ze pasal tha chu kuta thak thei don ni in alang tlat chu tiang khop chuan an tuan a in that hleya ma se lian thuama chuan sai ze pasal tha nun na lak sak ringot chu atum dan berpo ani chialo ni in alange sai ze pasal thala an khotlang wal chu ti zatin an en thupa chu mai ni lovin an tlang wal te thlawang hawa an ai tlem zok deng pui tlang wal te laka an chung nun zok ziale an huai sen zok zialan tir tura an be sei kha ani ve miau maya chu tia lian thuaman ne so ang reng zeta a chem vai piang mai lo dang zung le kuta thak fu hlei thei lo chuan ati thin rim zual ani ti rol chua mewa ate that dana tang chuan a chiang reng mai ani lian thuamala chuan au tuar chunga alam hoya chempui ron vai tu chu enga he hu angai lo wani ti riat set mai hian a chet lak dan chu adam thap arenga ahun le amun dik taka a kol nam chu lo vai chuak ve sat zelin sai ze pasal thathin rim tong khong chuan angai tu na fim po amang thei ta meu lo wani ti riat set hian lian thuama chu aron bo chil sui tarup mai lian thuama ngong zona a chempui choron vai thopei furin ama nge po chuan lian thuama chu asat fu man done mo a in ti ve hial nge yang le ma se lian thuama chuan a ke che chu lo siam rem zawin sai ze pasal tha in chemaron vai phei puat abum tok lek chuan alo thu hiam zawa chempuin alu chung zon bo ruak aron vai thot fur lai chuan sai ze pasal tha nung lama chuan vir chuak phein sai ze pasal tha in siam rem le tur che chu abeka tak a han hem zui pop mai le kol namin sai ze pasal tha bek a hem ri chu a ring tha thler thlor boka apuak thuai mai hian a hriata sai ze pasal tha po chu sir zong in atlungal tolmai kut thak zui du ningat sela lian thuama chuan adu na lai asa thei ti a chiang reng maya ma se a kol nam chu apaya bok chuan thollut zui le in sai ze pasal tha le tlu hual le a bek dom chunga lo la vial ngal chu pan na in pasal tha nun na hi a hlua thil ho mai maya nun na in lak sak hi atul love in buk lama let le ro khai
ti pa in deng pui valte ria buk lam chu apan san zui tadaya sai ze pasal tha ngei po chuan makati ve khop ta veang thi ngam lupua riam meu cheleka in ma chon to nuwa hi chuan tu ma in za ngai na an lan tir zen zen ngai lawa a chan chezok tan chuan thi bak chu ma chon tur danga om ngai meu lo ama ero chu deng pui tlangwal a mel en po tlangwal upatak ala ni lem lo ti riat zetin ku thak zui du lova akal san mek lai chuan ron thu chuak hlolin ama hnung chon to tu lian thuama chu a en vunga engma soilovin an buk lampan chuan lu haya wanga la pai nok chung chuan a len zui vele ta ani na taka chuan deng pui tlangwal then khat te chuan lian thuama chuan sai ze pasal tha chu sat hlum lo sela poyan ti lem lo te lul ne ma se ama chon tu berin a in sa seng san dai mai sia chu wang chuan engma an soi zui ta bik lem lo lian thuaman an bu kot aron thlen le nu chuan wal upa palian a chuan lian thuama nge thla iti buang thi ne apong por zong le midang ti buai zong a chet lak ma sak her hi zong thil tul po ani lova ma se ma ni za om na hum him konga ero hi chuan mi pa chuan atok chin le kan ti tur chin chu kan ti ve mai ngai thina ni alo ti ngata buk chung lama chuan an lut zui ta diaka chumi hnuwa tang chuan sai ze tlangwal te chuan thom po an nei zui ta meu lo an buk lama tom zui thiapin akhat to ka chi tui thal tura an ron chuak le zau thin ti lo chu pon lama an ron chuak khat phar to mai atu jing khua alo wara ama zan lama khan an lo in siam fel diam to ni ngei turani jing ni chua rualin sai ze tlangwal te chuan bual thuam chi khur chu an chua san zui ta dua deng pui tlangwal te chu ngam lo an in ti deuh po anima na le tu ma in boina le har san na an siam zui lo chu thuran ama anga thom han chua han aw lung le han rik deuh dur po chu an nei zui ta lo renga chi khura tanga an ho tur po chu ngoi hiain an kal liam zui thluai ringot mai ani chutia sai ze tlangwal te an kal liam nu chuan buk pahnia la om ve thom po ron nei mu mal ve lo te chu an ai kal masa zok an ni awangin deng pui wal te chuan chitui thal masa tura an han ngai dewa amai ro chu sai ze hovan kal liam nuwa po chuan engma thom an la ron nei chuang lo an buk lama chuan an la tom zui thiap ringot mai ani chutia tu ma in thom an ron nei tak lova chuan wal upa palian a chu buk kon zola chuan a ron ding chuakin kan thian te kha in vare te thiap ve hei chituin thal a hune ron thal ro u khai a han ti tak lava chuan buk pahni atang chuan an ho tu te ve ni om tak mi pakhat ve hi an ron pen chuak zui ngala walu pa palian chuan hei chituin thal thei to ron thal ro le a han ti non le chuan pakhat zok chuan ke ni zong kan tam lo ve a chitui po kan thal ne don chuang lova a in chok in thalila arwal tlangin chi po kan teng thei rengang chu mole a han tia walu pa palian chuan chu tianga kan trom cheu in phalani chuan keini tan hlei alom om zo kalom chitui chu i han in thal trom takang umiang a han ti vele ta ka chuan deng pui tlangwal te chu an che chuak zui ngal sanga chu mini atang chuan chi chu an teng tran ve ta ni lengin chitui chu an in thal chok zaka chiteng na tur bel ruak an kena chuan chitui chu chung lutin chu main an urzui tlawa bel khata chitui teng khang chu ngot po chu are angreng phian mai sia deng pui tlangwal mi som thum don ten an a ho khop theu teng tur chuan huna du deuh ngei don ni po in alange
zan lama po mun mu tua meu lovin khovar thleng thakin deng pui wal te chuan chi an tenga apol te tea in siamin amu ma sapol an oma chu tiang chuan in chok kwal zelin khovar thleng thakin me rem lai om lovin me an tu al vut vut arenga chu tiang ani ni leng thaka chi an teng nu chuan chi po an khol tam ve to viau mai zan khua chi bel ruwa lo lai nei lova a in zom zata chi teng ni ma sela in chok kwal zel an ni awangin a ha thak dan azia tho boka ni thum ni lenga an teng nuwa meu chuan chi po an khol tam to viau mai zan huna lo thenga zan ri an kil mek lai chuan wal upa paliana chuan zan ina kan thei anga tam chi kan teng le ani chuan ho pui tham kan in khol to donin alange tlangwal mong jang deuh khan so ra le lamaro tha sawasat ula mau hring zong chi thun na tan aman tlang ngai lofania aro ngei han sat ula kan chi teng khom sa hi kan thun fel diam don nia a han ti chuan tlangwal somvel chu ra le lam lui te kama chuan kai phein me chernen ronald ro chu an wasat khom zunga mi somin an zo to kan ron pu tho ro tharo chu meivil pain thei turin an siam ta sunga an thei siam zo sa pianga chuan tlangwal then khatin chi chu lo thun zelin an thun zo nuwa na thialin an no ngal zel boka an buk bang rin chanin thei tam fe chu an tung tlar thu to mai chumi zan chuan zan khua chi chu teng zui le in atu jing tuk thuan ei khama chuan chi an thun kha to na thei zong zong chu walu pa paliana chuan a han kok dan dana an mut bu te tin an bung ruale eile in tur thil te nen in aka kholam pan le tur an lani awangin tamlutuk an ak thei don lova tang phel ai sei ma tur thiau mai chi thei pathum theu an a chuan akal nuam tok vel chu ani ngei don ani ti hrethiamin tu thuan kan ei kham tapoka kan kholam pan turin in siamang o kan chi teng khol sa po atam ve to tho hi a han ti ta ka chuan deng pui tlangwal te chu an kholam pan tur chuan an in siam zui ta sanga deng pui tlangwal te an in peifel nu chuan kholam pan tur chuan kalan siam zui ta ani bual thuam chi khur kuama an ria pui khoni te po chuan chi chu an teng tam ve to viau tho maya chu mini la la chuan bual thuam chi khur chu an chua san ve ngei don ni in ang khop mai an in siam ve sang mai hloma deng pui wal te an in peifel nu chuan wal upa paliana chuan kha lian thuama le pasal tha hrang de la khan ma han khruai teu kan ron zuang cheu tia ruwa man na han siamin pasal tha hrang de la le lian thuama chuan ma hruain bual thuam chi khur kuam chu an chua san zuita an kaldona walu pa paliana chuan chi khurala omme khoni te chu han avin thian teu in zara hei kan tum ai ma in kan kholam kan pan thei done han tilang langin an ni po chuan tluang taka an kal thei na turin deng pui wal te chu du sak na an ron hlan ve poka chumi hnu chuan wal upa paliana po chuan a thian te chu azui liam ve ta deng pui kholam pana in zui liam damin an mazon tlang dung lama kai chho turin bual thuam lui kuam chu an chua san thui tiala ni in van lai zol ala chuang kai man lo deuh tia chuan chi khur kamatanga tlang dung hnai bera chuan an chuang kai zuita tlang dung mun rem chin an chuang chuak chho mek tia chuan a masa zo ka kal lian thuama pen lai chu ading zuita chat amai chu tia a han ding dat chu a hnunga ron kal pasal tha hrang de la chuan a ron su deuh data eng ti siang e ni lian thuam khatia i han din chut chule a han ti chuan lian thuama chuan walupa keini ai kal masa an omlova tin
chikhur kan thlen tu khan tuma anon thlen bel lova helam tlang dunga tangaron kal tur om ang midang pon om haulo ma se helai nu hi han bi chiang chinte nu dangin kan kallama kan nu ma kha akhu tlat mai a han ti chuan pasal tha rang de la chuan mual dunga nu malang chu a han bi chiang zui ve ngal thuaya chuta ani hi mole kan kalna tur lam zo in an kal zui zel ani om hi mo a han ti chuan lian thua ma chuan pasal tha kan film khur deuh angai don tlatin ka ria kan malama min tlak khala min lo chang ani vai chuan keini tan po chet lak a har viau don ania han ti le in pasal tha rang de la chuan alu alo bungat ngata chuta pasal tha rang de la chuan helaya hian in nga khomila athat karing nangin nu hi chui ta thungla arem chang ani chuan thil om zia iron thlen le don nia a han ti chuan lian thua ma chuan alu alo bungata an kal le zel na tur kal lampo an zo to kong chu a zo suita thui po ala kal ma maut lu vel zen zon a thlen nu chuan a ma zong ai khan thom han dim le zualin tlema mual chuan hnuai lam deuh luite kam chu a thleng thla suita han ding zui wangin thom chu a han ngai chang zui wanga hun rei po aladin ma in a thlang lam tlema kon lo zol deuh thing mun ni si a hnuai lamero ruizik to chuk na mun ania chu lam hoya beng chia mi talen lai tak chuan lian thua ma chuan a thlang thing mun chin thing thlar phen lama thu si mi pakhat puan ven mor lo lang chu azuk mu fu zui ta chat mai le chu thila mu rual chuan chiang zo ka han thlir zui wangin mi hring nge ani ti a chian nu chuan a lo kal to na lama chuan a let zui le ta wanga ole tikhan bung som sari le pathum na chu a lo top le ta bung som sari le palina min lo ngai thak sak le theu don nia